Lal Isua kan mamawh ber. Ziaktu Sangte Ronald. Johana bung sawm chang kua leh chang sawm. Kei kawngka chu ka ni. Tu pawh keimah a lut chu a him anga, a lutin a chhuak anga, tlatna tha a hmu bawk ang. Rukru chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Nun zalen leh thlamuang neih duh hian kan buai fo a ni. Khawvel lamah kalin kan duh leh beisei ang neiin han inhre thin mah ila. Rei hi a daih chuang ngai lo reng reng a nih hi maw? Harsat mang an buaina leh natna khirh tak te kan chunga a lo thlen phei hi chuan lei lam thil min hnem thei hi an awm meuh lo chu a ni. Lalpa hi kan ko leh nge nge thin. Mahse, amah a kan lo innghah loh thin avang hian Kan huai thei lo erawh a pawi thin a ni. Lalpa a innghat nun nei chuan khawvelah hian eng pawh kan chungah natna khir tak thlengin lo thleng mah se, nun pawh Krista thih pawh hlawkna kan lo tih theihna ringawt pawh hi a va hlu em. Lal Isua khawngaia min rawn chhandamtu hian min ngaihtuahin amah a kan awm chuan keimahniah pawh lo awmin ama zarah engmah hlau lovin kan lo awm thei thin a ni si a. Kan thatna tura ro min relsak thin avangin eng pawh lo thleng se amah ah lawm zel theihna kan lo nei thin a ni. Pathian chuan mihringte hi hmangaih tawp lovin min hmangaih a ni si a, ama fapa ngei pawh zuah lova mi zawng zawng ai rawn pe phaltu a nih si chuan a ringtute hi min tithlawn dawn lo tih hi a chiang reng a ni. He leia kan mamawh zawng zawng ni mai lovin chatuanin a kiangah min la hruai dawn a ni si a. Kan tun hun leh hma lam hi Lalpa ah chuan a eng em em a nih hi. Kan hmuh theih a kan in nghah thin na hian enge min thlen thin kan hre vek awm asin. Chatuan nunna kan neihna Lalpa ah hian in nghah a tha ber. Nunna nei tawh lo vek kan lo ni thin. Krista ah chuan Pathian in chatuana nunna min rawn pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang An boral lovang a, chatuana nunna kan nei dawn a ni. Krista Isua a awm lo chuan nunna an nei lova, an hmabak chu chatuan thihna a ni ang. Lal Isua Krista chauh hi nun kan neihna tura pek kan ni a, amah chuan Pathian nihna neiin amah chu mihringte chunga pa lungawina awm chhun a ni. Kawng dang kan ngaihtuahna hmanga lo indap tur kan ni lo, thiam loh kan chan phah thei a ni. Krista a kan awm tawh chuan nun zalen kan zawn chu kan nei a ni. Thlamuantu thlarau chu keimahni ah lo awmin thlarau lamah malsawmna nasa tak min rawn pe a. Chu chuan kan rilru leh taksa lamah damna min rawn thlen thin. Kan thlarau a dam loh chuan kan rilru leh taksa hi a dam thei thin lo. Kan thlarau damna Lalpa Krista Isuaah hian damna kim kan lo chang thin a nih hi. Intih dam der a awm lo, thinlung a dam tlat chuan a dik vek tawh mai a ni. Khawvelin a thil tawn mek kan hriat leh hmuh avang te hian mi tam tak chu kan chi ai chho tan tawh a nih hi. Lalpa lo kal hnaih tawh hriat tirna lama ngai lo. He leia kan dam khaw chhuahna tur ngaihtuahna a tam ber zawk a nih hi maw? Kan lei taksa leh thlarau himna leh Thlamuanna tura kan mamawh hi Pathian thil tih theihna lo lanna a Fapa Isua Krista hi a ni zawk e. Misual leh hmelma ni tawh te min rawn remna Krista ah hian kan mamawh engkim min pe tawh a ni. Mamawh dang hi kan nei lo reng reng. Lal Isua Krista rinna a awmin a mamawh engkimah a neih loh chuan kan Pathian hi dawt hmang a ni ang. Mahse, kan Pathian hi a rinawmin a thu a phelh leh tawh ngai lo. Rinawm lo mah ila a ni zawng a rinawm reng a, a thu a sut ve ngai lo. Timothea thawn hnih bung hnih chang sawmpathumah a lo ti a nih kha. Krista thihna leh thawh lehna ah khan kan sual te ngaihdamna leh a fa nihna kan nei tawh si a, a hmangaih te hi min thlah thlam ngai lo. Tunah leh hun lo la awm tur atan Krista a nun neih hi a pawimawh ber. Johana bung 60 chang 33. Keimahah thlamuanna in hmuh nan heng hi in hnenah ka sawi a ni. Khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Lalpan malsawm cheu rawh se.